Pu Zoramthanga hi kan inkawm ve leh zauh zauh thin a, pa nelawm deuh mai hi a ni a. Hei ka sawi ve fo chu ram dan an inpekna lai hi zahawm ka ti a, a chhan chu an hun lai khan BA a ni a, IAS te pawh la ni thei ang, thil dang te pawh la ni thei ang amaherawhchu ram a hmangaih avangin thih huamin ram hnuaia lut turin silai do ngam turin Mizoram tan a pen lut a ni. Lai kha chu ngaihsan awm thlawt a ni. A ram hmangaihna pawh kha kei chuanin enge ni ka ringhlel lo a ni. Amaherawh chu mak ka ti ve fo a chu chu ram a hmangaih em em a chu tunah a kutah a awm ta a. A pawisa zawng zawng pawh chu a kutah a awm ta a. Chumi a enkawl danah erawh hi chuan ramhnuaia inpek dawn thinlung kha a pu ta lo hret em mawni aw tih hi awl ve a thil thenkhatah hian A mimal a va sawisel a va dem chu ka tum hran lo a. Chuvang chuanin hengah te hi chuanin thil hi an en nawn leh hret che mah pawhin nakinah Chief Minister nih lo hun te pawh a la nei anga chung hunah chuan heti deuh hian lo ti ila aw tih te, heti lo deuh hian lo ti ila aw tih te pawh hi a neih ve ka ring a. Chuti chumi ni lo a fak awmna lamah te chuan Thusawi a thiam a, mi kawm a thiam a, a inngaitlawm a, tawng hmang a thiam bawk a, khangah te kha chuan a tha. Mahse kan ram dinhmun kan han en hian aw tuna kan ram dinhmun hi dawn vel a lung a awi nem maw kan tih hi chumi tak enkawltu a nih avang chuanin ih duhthusam lohna chu mihring a nih ve bawk avangin a awm ve bawk e kan ti a nih chu. Tichuan ni leh Congress pawh hi hriat a chak awm a chhan chu Congress hi i lo thawhpui zuai tawh kha an ni a.